Hello, kan lo triam. I thei le ta. Vain hun roi lo tel lo vin mang zo le ta. Ava lo mom em. Ka bat chuang tak che mo. I siam. Vain lama tu ma ka ngai che. An ti lo pon ke man ka ngai che. Chu chu ka ri ru chung ril takin ka soi ani. Vain hun roi thei thil tel mi lo bai pal tan wang hian in chuang che. Chang chuan malam pana ma son tura kal hi a harani hetiam borok noi atang hi chuan tro ma se hei bultan ni hi entik ni a ema chuan ina en le tanga voina inne na hi nak tu ka po ima mo le don ni o chang fan fanang che a chan chu ani te lin I tha chho tel tel mai sia ke pon ka soi thin chu entik ni a ema chuan kala thalhenang ka tha e ka tha to e tin ole siat rang tur chu entik nia ema chuan kan ti kha ani na taka chuan ni khat ata ni khat se om atok tina ni I len chuak em ang lungai su ka chuang tuk che o ka thian ka chuang tak se che nia no kal le don ti chiang che a chan chu helai hmuna hian ima son hmel muturin kalau ma kring che nia hun nuam le